Kan sikul hostel sang by LD Mar. Kangai tu China mana changa tun thleng hian thil hriat chian tumin mi ka zot ve China patling kan I hnu thleng le tun thleng hian kan hostel a sang an ti ve deuh si maya mak ve tak chu ni kei nge po class 10 ka kal lai ni in hostel a kauma ka thian te chuan a sang an ti mai China kei tak hi chuan engma ka tong ve lem lova tuna hi chuan mi sang sang soi ho hi karon da dona ngai thak po aman hla tura inga yang ke mani tang hian tran do ni la thiltawn class 10 ka kala ka fel chiang hle maya aizola ka beinona tlem chuan ka zia ve deuh hostel a om chuangai ta thakhat zen zon chu kaum ve tareng mai kan zin laia chuan ma po ka son to viu maya hostel om chu a hlok pui pol tak kani ve ome zan khat chu lekha ka zir am riu maya midang an mu to hnuwa po chuan ka chiar mol mai kan class a top thiar an ngei ka tum ve ni thian chu nei nual mai la hlute hi ka kom deuh bi ka kamut ve meu don hi chuan dar som pahnih alo rekwar to mai bathroom a chuan zung turin ka kala bathroom ka pan lai chuan bathroom a chuan tuin her hori ka hria ni chu a kong khar po a in khar thlap maya omani hi tin le lama chun ka lut da top mai ni le lama chuan mihring khule khar ri ka hrele thina enga ma chuan ka ngai lem lo ka zung zo chu mutna ru ma lutin kamu ngal maya ma se enga ti te re nge ni kamu hil thei mi lawa kamutna opposite chia tukbera chuan mihring vei om deuh hi ka hmutlat maya alandana chuan meichhia nge ang kain renga tu chunge niango tunang hun to tin ka ngai tuaril ru neu mai nakin dewa chun ka thowa kong khar chu ka hong thuta ka hondon chi khan kong ka zona sia kong ka kan hon chi khan varanda to pa chuna kal liam don chi ani mishing pa ngai tan khatiang ema chaka kalman na chi ni lawa ka ba zui ta sha maya tu ma ba mo chu ka nei lem lo lung se zan no chuan kamu ve le maya current kan off veka varanda light chi kan onani dar khat vela chuan me cherum namatang chuan anon tre chuak chel chul tamai le rang takin me cherum lam chu kan pan ngala me chajinga pakhat chu alo khur zoi mai amit tui po chu atla hluam thei warden kan ko wata kan warden ron thlen hnuwa chuan thilom dan te chu an zota atira chuan a soi mai lova a chan chu a khona saboka minute som vel an nga le hnuwa chun heti hian a soi ta ni kamutui lai chu tu ti hriat lo hian ka thil sin lai chu khumong lama chuan a pot thlale thina atira chuan ka pot chho ve le maya ma se kamu hi le tan don chau tia chuan aron pot thlale zel maya kaning deuh chuan ka rizai sin lai chu ka derkil ta mak maya ka ching suar to kamu hi lai chu tuemoni hian min en tlat hian ka hria kameng le zuk thin nakin dawa chuan ka thosi len chu a che deuh darin ka hria ka thian te hola chu an mutui hmel hlom box si kein khua in khureng theini box si lo kamit chin chu kan ti honga alum box si nen ka hlau deuh box si a ka thlan zoi to mai ni chuta ka khumong thosi len pon lama chuan mihring ruangam ang tak mai dum vek mai hi ka hmuwa a che deuh hian ka hre thina atira chuan puanzar ni mai tura ka ngaya ma se a chele thin tlat mai chu mai po chu lani lo amit niom deuh kala hmu cheu maya ka hlau lutuk chu ka hmul thi chu ading sung mai le ka tha te chu khur hlak to maya kain khu ngala chu tianga minute som don kain khu hnuwa chuan ka puan sin chu zoi te hian ron keu tu nom tatlat mai le ka mai zon chu ka lo pot ve fata ka hne ngang lawani ka thil sin lai chu ron keu ta ka hlau lutuk mihring nge ramhuai ni yang meichhia ni ti chu ka hria ka mai bul lo ka chu ron kuna minen chiang lutuk ka hlau lutuk chu ka tre tuara ka mit sula
ka hriat le hmasak ber chu milo soi nok noka kabula inlo om tiai kha ni mai atita ni ngoi reng chuan kalo ngai thla thap maya nei chedang ho phei chu an mi tuite lo tla vela lindai po chuan zana mutre laya a ke lo hiat tu anom tho chu alo soi le boka hemi zana hian kan warden chu me cheru ma chuna riaka hemi zan mai po hi ni lo kar khat don chu ariak nge in ka hria kan warden me cheru ma aria chunga hi chuan engma thil dang lam an tok lem lowa an thla po amuang tran viau nya lang ma se thamuang taka kanom lai chuan kan du lo deuh thil kan tong le tatlat mai le zan khat chu lekha zirin kan tul hlom hle maya kan tang boka niang lekha bu chu kan bi ngar hlom keipo ka hoi chuang manglowa me cherum hi kan hnuai chia awm boka lekha kan zir zo mutma deuh kan break lai chuan kan thian pa odia chu ain thiar chuak tlat maya heti hun lai hi zandar somwer ani karinga keini po in thiar kan du ve tho bok nen kan thian pa in thiar chu kan nga ka kan thian pa mp nen chum pathara chuan ti pa in kan hoi thopeng velani mut chu a hun mai dona wang chuan bathroom lam chu ka pan pheya bathroom chu kan kik deta chung lama chuan alula inkal ma se odia chuan min chang mi lowa kong khar kan han soi nok po chuan min chang ta reng lo kan hostel ar mi pa ho chu kan pun khoma kong khar chu kan kar chetar ngot mai ni ma se bathroom a chuan kan thian pa reng chu alo om lo ani chu makan ti lutuk chu kan chek tlak maya bathroom chunga alut lai kan hunge sia kong khar chu chung lama chuan ain kal vek box si ventilation a chuak aniang tin pon lam te chu kan han en kual vela nakin dewa chuan in chung railing mora chuan tla trep in lo ding ngoi reng mai ni chu kan kowa kan han ko po chu hriangin om chuang lowa in chung zola chuan tlan chho ngalin odia chu kan pom thanga la amit chu ameng khu maya engma hrelo ti hria thei khuma chuan kan muta amu hil ngal bor mai bok darkar khatvel kan ki lai chuan ring takin ron tre chuaka kakal du to min thla to ro tina ban chu awai pop mai kan lo chel beta kan tong thamon ngal bok aron meng diara min mel kol rula a thla chu amuang ta deuh nge a thoko ko ka khoye khanu kha aron teringot mai tu manum lo hei I thian te vek kan ni hi tin kan lo tong thamon le hloma nakin dewa chuan tuiron lama tui kan pewata ain zawa chuan zoi muangin aron tong chuaka hetiang hian thiltawn chu aron soitani in thiar tur ka kal kha ka in thiar zo ron chua ka tum lai tak khan ka star em nu khan ventilation atang khan ron kowa ka phuzok nge alam chu ka hoi wata ka star nu mami chu alo dak reng mai min huya ka en renga local ta che enga tinge min en renga ti na ban ron pharlu ta keipo chuan engma ngai to chiang lovin kaloban ve maya khati lai khan tia tin ka om to ni ang karing nu mami hi ka du satlia mai ni lovin ka a chil tila ka soisual om love ol samfe mai hian ventilation atang chumin kai chuak ani chu ka a vek to ka ti kha in chung lama min kalpuya chiang takin engma ka hreto lo mun nuam em hi kan thira chu min fan puya tum thu te soya chumi mun minen puilai chuan tu te mo tong re nak ka hria chu ta chuan ka bana chuan huanin min pot ta vak mai le lama midang min ku ave boka numa min po na chu analu tuka ti chuan numa mi mel tha ka chin nu chu pitar mel chem ema aron chang thut mai ni chu min chiat khuma ka hlau tuk chu ka mit sul mai engma ka hreto lowa anuwa chuan numa mi bok chu ka mun na kianga chuan ron kal lea min kai ron tum lea duat taka min en kol tur pona in soi kei chuan ka du talowa chuta athin arim le ta nge na to ke min pon tum lea kei chuan ka du to lo ka tia ka ban chu ka vai pop mai ni hemi ba khi chu min muang kha ni mai atita a soi zong po chuan la khor dar maya ala hlau hle ti chu hriat ani
kar khat thazen zon chu in lama ain en kola chumin nuwa chuan ron lut le ni hei mai hilani lo cheu maya zana lekha kan zer lai hian kan warden sarmoi chu ma pui chu aruma akawani ang chu ma pui po chu akal ve mai ni ome darkar chan ve nuwa chuan warden ruma chuan ma pui teri teng tungri kan ria kan warden sarmoi la in chung bera tangin aron chukla box sia sar ma pui kha iru mai ko box sia kan lo tia kan sar chuan ka ko reng reng lo in chunga kom renga lom ka chung tenen kanin be char chara ati heu mai si le in hnuai thom chu kan hre chuaka he tianga kan hriat chhuale hi chuan engma thom kan hriat chhun zom to lowa warden ho chuan arum lam chu kan pan thlanga la kan warden room chu chung lama aloin kala current la chu thim box si ma pui chu kan ko tura min chang lo hrim hrima kong khar chu eng tin tin emo kan ti chia in chunga chon kan lut ta current chu kan ona warden room bangkil te a chuan ma pui chu azang thal zong in ni khothelo hian lo omani chu kan han soi nok noka tuite na mai kan han phi saka a har mai theilowa a chung te ko kan ril ru khial man to ma se aron tong vai le thina apang kan han te chuan a khosik polo sang hle le ngal tuite chuan kan depa darkar chan ve nu om vela chuan ron tong vai le ta ka du lo ka kal du to nia aron ti le thina keini po chuan kan lo be chara chara heti hian soikua le lokila warden room a kan boy som lai chuan ma pui thian nu chuan kan singa chuan meiche pakhat hostel a om ve po ni mi alo a mu tel thua soi boka ma pui thian nu chuan heti hian soi chhun zomin ma pui in ki lai khan meiche pakhat kha om ve rek maya midang khan in mu ve lo nge engma in soi si lawa ka en reng ti hria nge ni mino en let ho maya a mel la kha a thaphian le ngal ma se kamit khap lai khan alo bo le man de maya ka hoi kwala ka mu to lo reng reng ati ta ni keini ho chuan I musual mai ni don chu tiang engma omlo kan lo ti sap hlom ma pui thian nu ram te chuan ka mu nge ya lom ama pon min en renga lom kamit khap ka lek tak takin lo bo manani ati tamai ni chu makan ti ni ang kan ngoi da khloma ma pui chu ron hara ameng kwal ral mai lo tu rom lo ti a hriang nge ni khonge ka oma aron ti hu mai kan bulai omalom thlamuang takin om toro kan lo tia ala khor dar mai amita tangte chamit tui chu aron luang nge mai a thian ram te chuan alo kwa ngal chot maya ram te po chu amit tui chu tla ve le ringot boka mei chia takhi chuwa ma pui pa ngai nu dewa chuan ti hian thiltawn chu hoi zak chung chuan a soi ta ni a soi lai chuan a thian ram te chuan a kuta alo chel rek maya ti hian soi tranin lekha kan zir lai khan warden khan aruma kal turin min tia kan warden nge hi ni zoi muang chuan hnuai chuan chuk thlain warden room a chuan kaluta current po a eng vek warden room a chuan ka ding renga warden chu ka mu mai lowa a reita kema wang chuan sar tin kan kowa min chang mi lowa kongka lut lai po kha a hnunga ka zuya ka mu nge sia chua mai ka tum lai chuan current chu ron thim thut maya ka hlau ta hle maya kongka lam pan chuan ka kal ngala kongka chu aloin kal man kan sar hian min pong sula tum nge mani ka tiril ru manani kan classmate chia hian in soi theina ni lovina thapol kani bok nen kongka ka soi lai chuan enge moni hian nunglama tang chumron nam sok maya ka phuna salu tu kha ka tre chuak zok thei kongka lama chuan tu emo veiton sekhi ka mu bok mei chi ange ani bangkil lama chuan ka tol rok maya miron pan nai zel mai bok ka tre tuara kama chuan ron dingin aron kona miron ena minnu iwaravar mai ni chu aha la kha abal vekin ka hria au chuak turin chakna ka nei rawani ber mai au kan tuma ka ka chu ka ang ve nge chuan ka hria ma se ka o chu a chuak thei thlot lowa miron pot shok maya ka hlau tu kha ka khomu kha a hla tial ni mai hian ka hria ka mu fia lo tel mai bok kamit sula engma ka hreta lowa ka hriat le masak ber chu tun hi ni mai atitani keini ho chu kan lo chek tlok maya
ma pui chu hostel a po ngam to lova sikul chu chhun lama ron kala hostel ai ro ariak ve talovani hemi nuwa hian em kan tok to lovin ka hria tun ma dewin kan sikula hian meiche pakhat in chunga tang hian alo tla hlum to ni ome ka thian pa Emmanuelan an hostel omlaya ton hi kan soi ve le lokange ani po hian class 10 an ni laya aton thawani oma an mani tonang hian han soi le maila tuna chuan Emmanuela po hi nupui fanaw nein a khosa ve toa arei lutuk lo nan hetiang hian soi ngal maila kan le khazir hi dar som thleng kan zir thina kan zir zawa hian kan mu ngal mai thina mi pa ho hi kan sikul pia dewa hian room nein kan oma mei cheu hi kan room opposite anom thung kanin kara hian bathroom omin mei cheu hian bathroom pahni changin keini mi pa ho hian pathum kan chang thung tum khat chu hostel ar ho chu intihlimin ni lengin hun kan hmanga zanla mai ro kan chaw deuh nge lekha po zirlovin kan mu deuh dar mai mei chelam po zantira chuan han nui tre dewin an dai rei bik lova dariat vela chuan kan re deuh diak to chuti lai chuan kan room chung rangwa chu tuemo tlan ri pop pop ang mai hian a recall pop pop mai ni chu tunge ni tin pona chuan kan vain kan tlan chuak ngala pon kan thlen chuan in chung lam chu kan han en ngala in chung lam kan en thap lai chuan in chung lama chuan khum nge do kan in hnuk ri chumi chuan a chhun zom ngal zat mai boka in chung lama kan tlan lut le ngala engkim chu angai ang chuan alo la fel thuk mai makan ti lutuk chu kan in en sek hlom min ti thai tu chu anom chiang ani kan ngoi thap lai chuan zo ta thian dun chu anon lut hlol maya nang ni hi ni mo tin kan lo hau fiam vela zo ta thian dun hoi hai lutuk chu an khongai thlak zo enge niya an ti hu maya min fiama nga in uang su tin kan lo la hau zui angai na chun hrelo tel maya ma se chu tiang kan rik nak lai chuan me cheu chu aron tre ve ta chel chul mai le mi pa ho chu kan tlan chuak nga la me cheu chu in chunga chuan an lo in ne khom tal mai hlom enge ni in van tre ring ve kan watia an ni ho chuan in chung lam chuan ko ka in chunga khian mi anom an lo ti maya kan to nang tho chu an tong ti kan hria mi pa ho chu kan fing hlawa kan ron fiam chuani kha kan tia min chum tai hlom an hlau kan rin e ma wangin dot kan soi top ani hei ba khi chu thiltawn lam lu tu kan tong lowa kan tual zo la hian zanre zunzung la in thiar thin ten mi pakhat ve an mu tho hi an soi thin boka ke chuan ka mu ve no wangin ka oi lem lo ma se ke ma nge in thil ma ka tong ve ta sunday zani ta in ka hria khoma ka bokzal mai lai chu thian pasanga chuan sarin local luk roti aron tia pelo chung ka kal naka sa hne na chuan sar enge ni ta min ko mi kan ti chuan ko lo ve enga tinge alo ti ha mai ni chu engmani lo ve ka thian ten min ti der ni don chu tin nui suk chung chuan ka chhole naka sanga chu ka muwa hauze katum sanga chu kan zong yel thina ma se ni chu choi kham hlima khan achung te bora lawangin kho chunga a ho dai thun lo soita an lo soita mai sia ke ponani takmo a ho ta khamole tin kalu thaklo pui chu ka hiat mai ma se tunge min ko tu khani tang le warden hena kal tura min ti tu kha sanga nin ka hresia sanga kha kong khara ading nge ya min ko nge mai boxi makati tel maya sanga dam lai thla nge ni karing ta ni midang bula chun ka soilem lowa dam lai thla mi na an soi ngei chu ka tong ve ni hi ka tim maya makati ma karon soi ve hrim ani ye hostel ka nom top lama po hian zan mu tre la ya kan jin lai bu chuata no ta dar ne nuai te bathroom tap tuin her hori te hi kan tre fo thina kan va fia la hian eng ma lo ni ngai box si lo mak deuh mai chu keima mai ni lo midang pon an tong ve fo maya mudre la ya bang ronju le tur thin hi makan ti le mai bok pona chuaka kan vain la hian mu tur hi om si lova mak ve tak chu ni
mala ramhuai Kawlkulh khua barmaram chunga mizo tamna khua mi nu chuangi pasal ram moya an ti mai thin pase helle fiam thudu tak mai chu atlai office bang luna ti chu khuma muwa anu thingpui siam pindana an lut thingpui saber bor siam zo liman pe chu alo tho khat mi maya makati khop mai aluna chu adamani ang chu thingpui inzowa chuna in siama engma soi lovin ramlam chu apan ta dai maya anpa omdan te thu chu mak chu atiril ru khop mai zan mut kun vela chun anpa chu ron hoa chakai sen ai fiar chu alo hon chu maya ma se nidang anglo takin anpa chu a chaw melemo lim melemo hapulowa omdan le mel mang chu angai reng maya lung oilo na enge motak chu ani aring tangot maya ma se alung oilo na chan tur chu a shebok silo an office lama chuan enge moni chu atonga ni ring ta ni nidang chu ni se an pahni chawa an nia an pa hian a fiam chel chul reng thina ni sia chola ai mi alawa chakai chu a hel chuna keita mok mai le an nu chuan an pa chu fiam thudu tak mai nia wanga tlaya tanga a beto lo in thiam lo ti lom tuma chea nga ya vakal pheya fiam chung le anin chai thin dananga nui vak chunga het ei to su awati vela andara awasoi nok chu alo vat nuk mai ni chu pangtilum reng alo nei lova idam lo mi anti chuan dame atiringuta chu tianga an fiama biak po an biak tong le theitak lova chuan an nu chu a trapor mai trapor chunga thuthleng se a thu chu an pa chu ron pheya nidanga ti dan thinang thawin alo kuwa lumna reng anei lova i khua sikani hi ati lain kadam reng engma na ka nei lo ati tlat mai sia an han muwa puan cha taka an sim tir chungpo chuan alum thei chuang lova damdoi ina kalati chuan nidanga amit meng ni haulo rumem magdeu mai hian amel khu tamai le anupui ni ma se a hlaudeu hi alani hetianga office a kalte chuan thil om lo pui alo hon thina ni sia khoyami nge ti po hriat lo satel te chingpirinu te savom no te thleng na ron hon thina chung te chu tal thamai lo chuan a seina se hlum mai thina chum ma hau chuna sa then khat chu a helina ei mi mai thina ni a tong tlem ema biak lo phei chuna tong ngai mang lova an nu chu aruk chuna mang ang maya chan engemaw taka omina ring thina hriat chhuatuma ma se a hre thei bok si lo tu khat chu office a thopui pa pakhatin a ron tlowa an pa chu office a local ngai lova adam lovem ni ti a ron zota an pa pindana lamu chu avaina ma se alo om to mi alo ni chu ina khana om reng sia a chualai chu a hre hau bok si lo pindan tu verni se asang sia angai na chu hre lo khop mai a thian pa hne na chuan an pa chu ni tin office kala chhuat thu te a chanchin te chu hril ta vek maya chu tiang chuan thlathum deuh tho om to thu te ha hril bok chuta chuan an pa thian pa chuan pagoda kal turina ron ta he khua hi mizoram ria tanga hlavak lovania ami cheng te hi buddhist khozui tu de vek an nia chu tianga pagoda vakal a chanchin an soi chu an pui thiam chung lai vela ho tu ber chuan alo shelok sa ke mo ti mai tur hin alo oma atlo tur thoin alo changa ni khat chu inrin ni nia an pa chu ngoi rengin pindana thima chuna om reng maya chu ti lai chon pui thiam ho tu pa le pui thiam dang pahni hi an pathumin an ron kala an pa ina mo chuan pindan kila chuna tom choi maya lau orol rapthlak tak chuain ching ni ang mai chuna ha te chu azum ta for mai aron win khur maya mishing anna reng chu anei ta haulo mai le ataksa chu mithi thina rei to ang mai hina bun te chu atrial thuk to maya arim te chu chem maya abun chu thil nang thluak mai ka yang hian a fan thluak mai bok hanin mai po chuan thil dik lo tak chu om ti chu hai rol ani lova pui thiam pahni te chuan timna nei hau loving pindana tang chuan pot chuaka atang na samai bok chu tiang chuan an temple
pagoda bula bung kung lian pui hnuai anin thoina ramhuai ko chunga lute an hno chuna thina chuan an pot phei dor maya an phuar beta doi an hmang ta ni pui thiam ho tu pa chuan tungei ming an tia alulul khop mai a chang thadu lawa ma se apawa a han vauta ka chuan ramhuai mala ni thuran soita engtika ko chunga lut ngian zo chuan alu ni le huna ron soya khatianga office bang aluna khoma mut khan athia anu puin thingpui siam hnana khan alo thi to ti na ni chu ti lai chuan ramhuai tharau sual mala chu ko chunga lu ta lo ni a chhan han zo chuan adam line fiam thu tho na nama mala chu voi ni lai alo nui so to ni oma chu wanga a ko chunga lu ta angina ein soyani pui thiam ho tu pa chuan a ko chunga tanga no chuakin an chunga bung kunga khosa torin ramhuai chu adoi ta ni he thil thleng hi atak tak ni nan soi thina amak angreng mai ramhuai tele mishing te in polna by Dr. PC Biaksiama Roman Catholic Kawlkulh thik tu chiat lai tak chuan Kawlkulh danang zom thalote Kawlkulh zirtina tangkal peng te hlekan hriate chu manin an chung thu ngai tu pol inquisition hobin name lovin an soisa an thil ti sual an dop chuaka in lamle tu lo te chu an ti hlum zel mai thina chu ti hun lai middle age lai chon ramhuai betu le ramhuai thil ti theina manga doi thiaman hriat to phot chu ti hlum zel turan ni maya chung an mi man te zinga chuan ramhuai tlangwa lo nga zong te po an tel nok mai aru kan thil ti thin an dop chu then khat phei chu rura takani me chano pangte takte po in kabas te hian ano ti borbang fo mai lo nia me chano pang kumkomi lek pakhat po anu sona wangin ramhuain anon ngai zon pha ma selano panga wangin vuaka hremna chu an du tok maya anu sona ro chu doi thiam te chanvo angin halhlum ani ti Johannes Hernikas pota kumzabe som pasarin nalai mi na soya sangkha zaruk somni pariat January a khan warsbaga me chano pang pathum anna kumsom pahni lut kumsom pakhat le murchin kumriat te chuan ramhuai tlangwal an ngai thin ti anin puanga annai le luchi te hi khailhum an nia murchin le no pang pasari dangte ro chu an pa te en kol turin an pekir le ni amai ro chu ramhuai ngai tu tam berte chu doi thiam nu an ni thina doi thiam sang tam tak an ti hlum thin renga ro rel na kot ma anin puan danin an fa te po ramhuai thla an ni hlom thu te an soi fo renga ni chu tianga in pol na tang no sen no piang te chu rapthlak pui hlirin an om thina nu pakhat chuan atira rul hlut sei zet mai ring chuaka chumi hnuah no tung tiat lek mei chia a hring lea nu te po hnevea ma se a fapaina in kabas ramhuai tlangwal debita chuan aron labo ve ti a in puanga a bial padang hansina laka mipa le mei chia a hrin sak ve a chung te po chu hansina chuan aron labo ve ni na soi lungina tan chung poina ron kan zui zela chuta a fashin le po aron labo le ti soi bok sangkhat zahni samsari panga kuma khan tulus khua Angela di labarti chuan na washinga alu chu chingne lu angania atak chu rul mai ang hi ni chunu chu ramhuai ngai wang an halum masak ber poni ome sangkha janga somthum pakada khan oxbak khua nu pakhat point rul ke pahni ne ringa achan ve mishing achan ve dang ram sa in pol no sen rapthlak tak ring chuak nol hi khobel mun tam taka soitur hi anom ve thin re ngani ramhuai te taksaneya anin siam theidan thlarau mu theilo ramhuai te neng tin nge taksa nei ve ang mai mishing ten pol mai thei ti zona kan lo chang do na mi thiam te soidan tlang pui chu he tiang hi ni taksaneya ain la don chon ramhuai te hian mi thiruang an hmang thina mi pale me cheruang an hmang thei ve a aman tul dana zirin heng manrua te hmang hian taksa che thei adina chu taksa chu mishing te pol thina ni chu tiang manrua engemaw fom khom meichhia le mi paza muang reng hi an siam chopa
ti chuan mi pahnen a hmeichhia thil nei angin an in siama hmeichhe hnen an kal dawn chuan mipa anga in siamin mi pathil an hua thina in pawl lai a vor tawp thlen huna chi tlang hian khoi maw tang mi pachian lak kha an tling tlak pui thin ani tiin guazo chuan compendium maleficarum bua aziaka Martin of Alsa chuan mi thiruang atang te hian chi hi an sor chuak niin an ringa guazo ero chu mi paten zan lama mangpuyan man laia chitla thin hi ramhuai te hian an ru chuak thin nin an ring thung kumzabi som pathum na lai Kawlkulh theologian ro pui ber Thomas Aquinas point ramhuai te hian mihring angin chian thla ve thelo ti pomin ramhuai ngai awanga naw lo piang thin hi ramhuai chiti chua tang lo in siam ani lowa hetianga tana man tura mi pa te hnen atanga an la kani a chan chu ramhuai pa ngai kha achang mi pa changa achang in hmeichhia a chan le thin wangani ati ani bon ventura point hetiang bok hian ramhuai ten nula anga anin siami ramhuai ten nula anga anin siami mi pa nut pui hian mi pachian lo don chu fing takin an khol tha pathian phalnai mi pangin an chang lea meichian pol lain an thunlu ta thina ni tiin alo tui hni ve bokani hetiang anga ramhuai zol te hian nuam an ti te reng amoni le ziak tum hasa te chuan diabula tir kaut nena in polnom bik zia an choi uar le maya amai ro chu a ngong hi anat bik wange ni doi thiam tam tak chuan ni engemaw zat lai chau pha hnop thinin sangkhazali songa pareta khan Nicholas Zaquera chuan aziaka Catholic hotu pakhat Grilandas point ama hnena ronin puang meichhia te chuan nuaman ti zia an soi ti a report bok ziak tu nun honglam te soidan chu adang hlau thung chutiang ramhuain a pawl lai chuan hlauna na men lovin meichhia te hian an hlau thina ramhuai tena an hman ro hman le tui hnang ti chua te la vurang maya vot khat tlat mai ani thuan soi thung ani ramhuai ngai an pu doi thiam te point chutiang in pawl lai nomna omzia le nan ti thei zia an choi zel maya diran khre soidana phei chuan meiche pawl na tura ramhuai hman ro hman hi kela tanga siamani thina achang chuan aza ve thir aza ve ti sa ni thunga chuwangin meiche na tuar hi anaw chuak thot thina ni ramhuai ten mihring te hetianga meiche mi patna ron hman pui thin hi changna hri thlak du hrim wangem ni he zona hi changin kan soi tak pathian thuzirmi Thomas Aquinas sa chuan ramhuai ten pathian an huana ti lan nan mihring te anon ti borbang thin in angaya baka nom chen du wang poni thei tho bok ti chuan nom chen pa pathian thil siam du om ron ti bol hlo chu ramhuai ho tum tak po ni omina ngai thei ome William of Auburn na tongkam hi chin chiat lak takani meichhia te laka chakna hri thlak mai hi an tumani lowa chutiang chakna ni se an mani ramhuai ho chinga po anin mangton tha thei jok thurani atiani